changing trucks mingin chibai kabuk chewa tuna poi hian miro pui tak mai nen video conference kan ni le don ani Maria Joseph kan zinga alo tel thei hi alo mom hle ani Maria Joseph changing truck a hian kan lo lom chia kan zinga iron tel the wang hian kan lome kalome pathian in mal som cheu ro se zonol soma tangin tanang o ino panlai hunte khoi khwa nge inia in chung ko chanchin le nangma chanchin min han sil thatche kapupu le te chu turkey rama oman ni a india chimlama ron chokin kerala mun wayanat antia in beng bela langram nuam tak ani kan unaw hi paruk kan ni a apathum na kani kanun min pai lain a chulan nat na ania chuwangin doctor zong zong te chuan naw sen chu pumchunga thiang antia chuwangin doctor te chuan kanu hne na naw sen chu te tlamei turin an nora ma se pathian in ngat kat ni ania alla chuwangin tu thuron ma apom du lawa alla hne na atong traya alla nunna nei tu inia nunna ipethi ani ti ka ria henaw sen hi nunna ipek chuan henaw sen hi inhena ka hlan le tang atia chu chu athil hlan chu ani ain pum pek na chu thil mak tak mein kalopianga tu po in kanu pum chunga khan ka thi an ring veka pathian hena hlan kani tom yo wangin ka chung de chuan sikul min kaltir ve lawa chuwang chuan kanu panlai nun chu a chuan am lo khop mai achan chu ka unaw te le thendwal te zong zong sikulang kallain ke chu kal turin zalen na kani ve lawa pathian ta kani to wangin kumriat mi kani in muslim arabic college samin lu tira muslim molana min siam an tumani chu wangin kumriat kani thlenga thil chu ka shagak lawa ma se kumnga tang kumriat inkar chu thil then khat kala siani chu wangin kano panlai nun thlim om fashan lo na chan chu ka du reng wang po ni lovin pathian tan in ringem tiang chi zona po min zon lem lovin an mani thuin min hlam tupani kumsom pariat ini main imam ini to tiro o ni e engtin nge chu chu ini thei kantan chuan muslim mulana ni tur chuan philosophy le theology zirangaya philosophy a chuan kumnga vel zirangaya chung kumnga chung chuan metaphysics te epistemology te logic le thil dang te kan zirangaya tin arabic tong potel ti chuan trump ni na chu theology hunani a akailon masaber chu muktasar ti ani apa ni na chu muktawel ani a muktawel hun chung hian theology kan zira moral theology quran theology te saria dan le thil dang engkim mai zir hunani ti chuan kumsom chungin a then chuan kumsom pahni pon zir thiam tak tak tan chuan kumsom ma zir chu manani ke chuan kumsom chungin arabic college ha kala chu mun chu kerala chimlam omani chuta tang chuan ka zir chuak vek ani ole chutia zirlai ini lai chuan an zirtir zong zong te chu adik le diklo nangma le nangma in zo thinem o thil pakhat chu kate lai changa keima a chu dan zom tur hian mihring te hi kan tilui tur ni lo ti hi zalen na kan pek thei ania idu chuan tiro hei hi tha iti chuan that nai hlong hei chu thalo iti chuan thil thalo I hlo chu kang tiang ten soi thi ni ma se ti du lo wang khan helia shem ini ngal ngut tur ani lo entinan islam sa khuwa chuan ishe tangin ka pa chuan mox a umro min ti thin mox ka umlo chuan min vuwa ni mai ramadan ni ti ve ngai atianga chok ngei lo chuan cho min pelawang ngai tuate a shem na chu alom lem lo thin khop mai chu kano panlai hunani ole engti khuna tang chen nge hei hi adik lawani ti ingai to masak ber islam hi engti ka tangin nge I hoisana ka soyom zia chu engin nge christian nun kong zo tir chanche ole muslim masjid ka tholain imam min ka oma paris priest ang hian kabela chuan isu christai pathian ni lo tin thu ka seya katang chuan pathian chu allah ania allah chawani allah chuan nupui nei lowa chuwang chuan fapa nei lo chuwang chuan isu chu pathian ani lo tin thu ka soini ti chuan tuai mo hian tunge isu chu tin min zota mi puijinga tangin muslim poni thei ma se tunge isu ti min zota ni isu chu pathian ni lo tin ka soi ma se zon chu tunge ti ani tunge ti hriat tumin quran ka kewa corona chuan bungza som le pali le chang sang rung zaruk som duk paruk oma ka chiar chuan zol nei mhata hning chu mun lia ka hmuwa isua hning chu mun som hi pangala ya
chu chuan chu ringot po chuan min ki buai deuh ani enga tinge Quran hian Isua ngai poimo zo panina chuan mei cheming pakhat ma corona omlo zo nei mo ta nu ni mo nu pui mo fa ta hing po omlo corona chuan mei che pakhat chi alanga Mari Miriam Isua nu che mei cheming dang tu ma alanglo Quran buthiang hlim bung thomna thu pui chu Mari chung te ti ani a Quran buthiang hlim bung som pakwana chu Mariam Mari ti ani bung khat thluk chu Mariam ti ani a chu chuan ka benga verta hle meya enga tinge Quran hian heng thil ti he soi Mari chung changa chuan Quran thiang hlim bung thum chang som ni palina tangin ti hian a soi ani Mari chu tira swal tel lovina piang ti te anun chung zong swala tingai lo ti le chatuan na thiang hlim renga niang ti te Quran bung som panga chang som ni pathum chuan ti hian a soya wana mishing taksa ngi lak chhoni ti in chuwang chon Mari wana taksa lak chho takngel po Quran buthiang hima hian ain zia kani Iswa chung changa bung thum chang som ni panga chang bung thum chang som ni panga changa chang som nga panga ka chial chuan mun som lai Iswa chung chang soya Quran na sema sakber chu kalimatullah Arabic thumal omzia pathian thu ti na ni panina rafula omzia pathian tharau pathumna isal masjid Isua Krista ti na ti chuan corona chuan Isua hming ti hian a pia pathian thu pathian tharau le Isua Krista boy thau zo in Quran chuan Isuan mithi ta nuna pe ti hi Isua wana alona ala nung renga local liang ti in heng thil zong zong te corona ka mu hian ka ngai tu na enge Quran hian Muhammad chung changa sei ve ti in Quran chuan zol nei Muhammad chu pathian thu ni lova pathian tharau ni lova dam lo ti dam ngai lova mithi kai tho hek lo ama po thia Islam jirtina chuan dam to lo local le don bok hek lo chu wangin heng zol nei pani te inkar hen alo na tam tak omani Isua chu pathian ang ka ko lova ilo shera tan ka ngai dan chuan zol ne ni Muhammad ai ro pui zok zol nei ni kha chu min jirti tu ne na ka vakala Arabic college kum som jit min jirti tu ne na jirtir tu enga tinge pathian in khowela siam ti in ani chuan pathian chuan a thumangin khowela siam ti in a thumangin tin ani le thu chu siam tu nge thil siam tin ka zot le a pathian thu chu siam tu nge thil siam Quran chuan Isua chu pathian thu tin a soya kan jirtir tu chuan pathian thu chu siam tu ani tin a soya ani tia sei chuan Isua chu siam tu ani tin a nia chu ti chuan Muslim le chu Christian an lo ni nga yang thu chu thil siam ati in soita sila athanga ok don thungani a chan i shem engkim hi thukal tlanga siam ani atia thu chu thil siam ani ti soita se tingtinge pathian in thu chu siam ta kang chu wangin thu chu siam tu ani ti a soi theilowa thu chu thil siam ani ti a soi thei bok lo a thimdim tavia wa aru matang min nor chuaka thu chu siam tu ani lova thil siam ani heklo chu ta tang chuan heta tang han chuak nga ati ani chu tia ithil mu chian em chuan enga tinge Muslim zong zong hi Christiana anin le vek mai lo enga tinge hei hi an pom theilo anni chuan thu chu thil siam ani tin an soya fin fian tuma chu ta thu chu siam tu ani lova thil siam pon ni lo pathian pon ni lo an ti ani pathian ani lo siam tu ani lova thil siam ani lova chu wangin pathian po ani lova tin thil siam ani bok lova chu wangin pathian ni nan luan za tir theilo ni chu zong chu ani an buai na chu ti chuan heti hian min je tir tu chu ka hrila thu chu thil siam tu ani lova thil siam ani bok lo chu wangin Christian na chan thu chu pathian fapa ani an ti lom ti in ti chuan ani chuan pathian tan fapa om chuan anu pui min mu ti rangai ni atita nu pui tel lo chuan fapa ni ngai na om lo ti chuan Quran ziak in ziak then khat ka mu ti ra Quran a chuan pathian chuan mit tel lo ina mu theya pathian chu lei tel lo ina tong theya pathian chuan beng tel lo ina hre theya Quran a in ziak ani chu tiang ani chuan nu pui tel lo point fa ni theyang chu ka ti a chu thila chuan kanin hial ta vak maya atopa chuan enge ka ti thi shem Quran bukala ka oma ka puma ka tong traya ala enge ka ti tur min hril ro i corona chuan Isua chu anu renga ma se Muhammad chu to silo tu ka pomjok don min hril ro ti in ka tong trai do chuan Quran ka kewa tu ma dang ka zot lo Allah che ka zot Quran ka kewa bung som chang sang pole pali chu ka mu a Quran chuan enge soi shem he Quran ka pe ngei chi hian rin lel na inei phot chuan kalla Bible chiar ani lo chuan midang Bible chiar to te zot ro thu dik chu ta chuan lang to ani ti in chuwang chin tunge Christian a min siam
ti min zo chuan tu pui thiam ma an ni lowa sister pon ni lowa tu bishop ma an ni lo cardinal tu te man ni hek lowa pop tak nial pon ni lo ti chuan he thu jak ka mo tang hen bible chu zir ka tum ta ni ti chuan retreat center ka kala divine retreat center tia ko india rama khwan chuta chuan tong sari mang retreat kan niya mi anuai nuai chuang chulai huna chuan cardinal local thin Isheratan kartin thotana tanga zirtop thlin khu muna khwan retreat oma chuta chuan hindu muslim le christian te le pol dang tam tak an kal thin khovel hun sang changa changin ti chuan chuta chuan bible zir turing ka kalta a chuwang chuan ani christian sa khwan ne ingkung kaina kan lo nei tak dan chu catholic ko san nen chuti hun lai chuan em ni christian ni tura thutluk na isiam ta kalau thanim chuan ni love retreat chu ka zom ma sakota ma se ka lung oi wak lawa chuti lai chuan kumsom pakwa kala thinglo dewang o thinglo de ka zirna te ka zo to a arabic college na ka thok be ni ka ti pal musita arong ka bol ni chuwang chuan kumsom pak ma chuan yang ti chuan bible ka zir lai chuan bible atang hen thil tam tak min khoi tu oma ani khatna chuan father chuan zona bung khat chang khat atangin chiar tur min pia atirin thu thu chu pathian hne na thu chu pathian ani thu chu ti sa lo changa ti te ka Quran thiang lim chuan Isu chu pathian thu ani ti soya tuna bible thiang lim poi ni so chu pathian thu ani ati buka chu wangin ke chuan ai nang len ka ria ka lim na em chu bible le Quran ka nei ko pangai ti ka sian hi ni chu ti lai ka ril rom dan chu ni khat christian ka ni a ni danga muslim atuwa christian tiang vel chu ni chiang lo apa nin ka mo ani chu tianga ka ngai tu alai chuan thumal pakhat ka hrele ta a jona bung khat chang som pani katan chuan thumal dom takani achan chu isuan tu po ama zui tu piang chu pathian fa ti ni theina pe ni ti kha han ngai tu ala Quran chang zong zong a chuan ala chu mi hring te pu ani a mi hring te chu sal chia lo ti na ko ni apu chuan a chia lo te mangai theilawa chia lo poina pu mangai thei tak tak lo chia lo tia min ko chu ka du hau lo mai Quran a chuan chi ka chia loi ni ati ni ma se chuan a bung khat chang som pani ka ngai thak chuan ti hian ti si Isu irena Isu chuan chakna pathian fa ti ni theina peng che atia chuta chuan Isu ka momo ani ka tingal tupa achan chu pathian fa ni ka du alom chuta tang chuan ka pathian chu ka pa ting ka ko the chu mi ma chuan pathian chu pa ting ka ko the ka ti ka hringai lo ishe tangin Isu chuan lal tong trai na kha armek tonga zir tira kan pa wa na mi abun ti na ko ni arabic tong chuan abun chu kan pa pathian ka pa te ka ko pia nga ka lom na em chu khovel zong siam to chu ka pa ani ti ka ngai to changa piang hian keima hlim na tak soi fia thiam theilo keima theina pia lam atuna ton chi shil fia thiam theilo ton shiat mang chu shiat thiam thei hi a omani chu wang chon pa tia ka pathian ka ko hian nuam ka tak zetani ta chon iso pom to ni thu ka thu ta ani ani mo chuti huna chuan em ni christian ni tura thutluk na isiam ta oh nie ni le chung te shilem ai chu ti lai chuan divine retreat center ka online ya thil dang tam tak po in kanun hi an khoya ti chuan christian ni ka tum ta ani chu tiang huna to chuan kan ina ko si lo ka chung ten masjid ta ko man ringa masjid mi pui ten ina ko man ring thung chu tian hanin bia ko ta ka chuan masjid ta ko le ina ko lo tian the chuak ta a ti chuan mun tina min zonga bozon na chanchin bu le tv le danga ten chua to pa ka thil retreat center a min fang mutani ni khat chu ka pa lo ta chuan lo kala min vuak na sat em wang shom khop mai ka nar tangin thia chuaka ni ko shelawin ko oma min shuai ho a min tinge ka ho po ka shelo ma seng tin tin ma min shuai niang ni ko ka shelowa ka har chuan room te te a ka lo oma koreng ma ka khalowa ruak ngal na tin ka kudle ke net takin thirin an puara tin tong po ka tong theilo ka ate ka hnara ate ka mitale ka vuna pem omlai piang a chuan marcha an phulani min kan tir theina turin ti chuan chu tiangan ti wang na chan chu corona hun som pariat lai ai zia kani ring lo mi te be dan tu mun then khata phei chuan islam phat than tu ba tha turani an ti top meya ka pa chuan chu dan chu zomani ngerei bak lo chung chuan eilen turing ma min pelwa ka ro ka ni ber mai ni khat chu ka mui hi akaka chu ta tanga ti sen lo chuak chu lia ka tuma kadang ti hnon nan chuan ka unaw pa lo kala ka arom zunga ti hian a soya kha krista irina wanga sem na ani kha ti in ti chuan ni tam tak chung chole tui tel lovin ko om hu chuan
kapum te chu alo dik lo chowa ka taksa chu chak lo chho zela ru hlang ang kan ni mai ato pa phei chuan ka ngai tu na te po ka lo chho te zela cho le tui om lo wangin engma po ka ngai tu the to lo mi thi ang mai kani ni eng zat nge ko om ka hrelo ni som hi ai tam chu ka ruma ko om ka ring ni khat chu ka pa chu ruma lo kala khai dia taron phel aron phela lo hrelowa min rek tawak maya ka taksa nun na lo mem ti sia du wangani chutia na taka min re ta ka chuan ka thot thei lova chuan ka mit ka han men chuan chemlian to hi ka akuta ka hmuwa ka pa chuan I hun to pani hi ati a be seina om to lo ni Allah I mamo ni chuan inun ka phal sakang che I soi mamo ni ro chuan ka thatang che ati a chuta ka hriat chu kanu pum chunga ko om lai zonga tang to khan mi zong song ka thiang an ti a ma se min mangai wangin an tong try ka tan nun na an di la tuna min tha an du le si I chuan a ka hrelo ka pa chuan min thatang ti chu ka hria chu wang chuan ka tan thi na hun to pani to ti ka hria engpo ni se isua kha thia alo nung le alom ti ka ngai tu a isua karina ka thi chuan kanun ka nei le mai the sin thethia mem hlimna ani mai chu isua thi chu thazok ti ka ngai dan kan nei ta a so tu na ka nei zo fe le tho le khat ka chala eng mi ron chuna thla eng ang mai hian ka chala ron chuna electric shock ang mai hian ka tak satha jam jong kal chua ka ka min ti chak ta em mai ni ka in control zo la chu tiang khop chuan ka chaka ka ruwa omani ka pa chu ka pot thla a ti chuan isu tin ka au tawak meya chuta ka au chua chong ka pa chu le ya thluwa a chem ken lai ni na thluwa a oma hliam na taka tuara thi zoi ka tang thil phuan na chuwa ka tre tawak meya ka unau te le ka nu te mi zong zong an lo kal enge thleng ti hria tumin ka pa chu thi to mon ti a I chon ka pa chon zon chu hospital an tlana chutia ka roman chua san lai chuan kong kan kal thei hila ke chu chakna mak tak soi thiam lo kan ya a chan chu ru ko lang chau mai kha ni som ni chuang chu I lo kan ya cher tak tha hringa tak kan I top mai ka pa thom no kala a taxi ka tla a kala a pota ka kal nga lani taxi driver chu Christian ani a ka tor na te min hria thiam sak em thil min lei saka ei tur thil tam tak min lei saka tun thlengin kan lain berenga ka thian thatak ani kha pa kha ti chuan pota chuan ka kal le ta a khamini kha ni ka thin lung ta ka hria thiam tak chu Isua chu anung ani tun thleng po in anung ani ka mamo atan ka ko huna min chan hima chumiam ja chu heta hian ama tuna ka biak lai mek che po hian anung ani ti ka ring khoi muna po a omani ti ka hria a chan chu ka in le nu kum som pare chung je hian muslim ho khan kum som pare ka dam hian phal ka ring lo thrim middle east a po thu ka soi to a chuta po rap te an lo kala engma
kif ke ten dong ngem ti po ka chiang lo eng ma hi chiang om lo eng ma katan chuan hele thil chiang berom chhun chu ka thidon ti hi ani thil dang zong zong chu chiang lo kan tuma thil then khat chu thlenga thil then khat a thleng lo wa ma se atak taka chuan eng ma chiang lo hele thil chiang berom chhun chu thi na hi ni chu wang chuan thi chu hlau reng reng su eng tik nia mo isu local le don ti kha kan chiang jok tur ni ti chuan thil i ti thei chu ti hian ingai tua thei Mohammed irin chuan engei din mun tur hre zol nei Mohammed chu thia min an phuma chumi hnuwa chuan khonge tum akal tu man an hrelo ama kan rina kan thi chuan khonge kan kaldon kan hrelo Gautama Buddha Mahavir Guru Nanak le khovel pathian tam tak India chuan ane India rama chuan ama pathian no le pathian tam tak an vai nan lo nung to thina an ming kon cher nge ma se an thia khongen kal tu man an hrelo heng chu wangin heng pathian te le pathian nu te kan rin chuan kan malam hun kan hrelo ma se Krista chu thia alo tho le a chu wangin ke chuan be se na kan ya Krista ka thi chuan ka tho le ang ti hi chu wangin ka thidon ani ti chian hi a thazo ka chu Krista ani turani achan chu ison chiang takin kapa ina ka kaldon ti in min thirani johana bung som pali chang thuma kapa ina ka kaldon kapa ina omna tam taka intan mun siamin ka kalanga kalo kir liang ka hena kalang chu chuwang chuan ke chu kalom ema achan chu isuan katan banglalian tak in lian tok tak min buat sai sakani ti ka ria ti chuan asiam zo ma asiam zo huna min la turin lo kalang in lian tok takani ka rin na chan chu kumsom pare chung muslim ten min than tuma min that theilo aom zia chu in sakna ala kalmek anyang pe ferani chuan lo kal lenga min lang chumi huna chuan muslim te po in min that thei tong chumi ma chuan tu manan theilo chu wangin thi ka hlau lem lo achan chu thil ni dan ani miawa ka ngai tua chun chu ka thi no enge ni zelang chatuan nun nei tur chuan isua kan mamu a hei hi abiak takin ka soyang achan chu kan rin na hen engsa khuwa po pathian le mishing dai dang tu chu sualani atia islam chuan sual thoina tan ranan hlan thina an sual chu ranin anin thoi ani chu hindu a po pian non ani thunga ma se christian na chu isua chuan ama a ka sual ti ala a ka shem na te po ti chuan ka sual te chu min ti bo sakani ti chuan min ti thiang hima ti chuan pathian hena min hlanin pathian hena chuan a thiang hlime ati theiani ka thiang lim to a aswal zong zong te po a shem na zong te po aswal zong te kala bo fika chu wangin tuna hian wan rama ilo lu thei to ang chu wangin isua chu min chandam to ni a mishing fam ke mania a chan chu ke po mishing kan ni thata min chandam tur chu mishing ani angai ni pathian fam ke mani boka a chan chu tatuan nun kan mamu a pathian chawin chatuan nun ani si a ol sam takin ka shil theyang che sual ra chu thi na ani sual ra chwa chu thi na ani chu ti ni chuan thina labo tur chuan enge ti tur thimna labo tur chuan eng iron lak ngaya chu tiang bokin thina labo tur chuan nunna angai don ani tu nunna mo to thong loya chuan ran nunna an pe thin achan chu ran nunna chu athisena a an ringa chu wangin ran thisen tu po in muslim te chuan an ti zel don ma se ka thina labo tur chuan chatuan nunna kamamu ani khoya nge chatuan nunna chu kan yang pathian atang chuin chu tak mai chu isua chuan cross chunga khan a pe ni ti chuan atak sa le thisena ka tel chuan anunna ka tel ve ti nania anun peng pakhat ka lo ni ve ti nani chuwang chu lom isua chu ka unau tia ka ko thei ni isua le ke in pathian chu ka pa tin kan ko buka pathian in pum khatna ani chatuan nunna ka nei ta achan chu isuan chiang takin ka taksai ni ka thisei nin chuan in thingai lowang in thi point ka kai thuwang cheuti chuwang chuan ani christian ni tur thutung na ka siam ni ole tuna zo du che kaneya inunna lauthon oma heta europa I oma I testimony midang tenhena isil awang hian risang tak ila a enge helai europe muna baptisma changve si ma se anrin na practice lo te hi ingai dan enge an hena soi idu chuwang chuan nia boina pahnia oma pakhat na chuan kan fa te hi rin na zirtir na kunga hian kan chaklo ema chaklo tak kan ni chu chaklo na chu ke mania hian
mihring te zalen na kan soina salu tu ko bang lo ir chuak ania chu wangin zalen na sa tak kan ya hian pathian du lo zong le zela po kan in pezel chu ani hi entinan a gay marriage te nau tha te nau ti tlak le drugs thleng po in heng zong zong hi ram tina danilan pal zut ta mun tin deuh thowa an phalani chu wangin chu tianga danina phal to chuan tu man midang an ti diklo an thil thei to lova chung de tak ngel po in chung de tak ngel po in an fa te an zil thei to lo ni hi chu wangin herin he mihring zalen na hi thil boi thak tak pakhat rin na kal san tir tu chuani panina chuan he zalen na hian nu le pa te an fa te catechism class kal tur point an tir thei to lo islama chuan sakwa le politics ain zon tlata wangin islam khovel chu syria dan ma islam khovel chu sharia dan thuma a khalngin andua chuwang chuan no pang ta ti luina in catechism class kal turin anti ani ti chuan no pan te ta tang chuan catechism thatak ne kan in zirtira chuwang in rin na ru bur an tam em ani ka soi du chu mihring zalen na kan za em tur ni a zanen na fam kim po kan pe tur ni hei hi ati ti the ni chuan europe khovel hi in thakang ni liam ta khan europe tang ka tong traya zan la ya hetilai mun ka thlen nuwa ka tong tra ya ta chuan lalpa ka zota enge europe tan thu itu iseidu abekin spain tan ta som pathian thu ka donga chu chu johana kipal thupuan bung ni chang thupuan bung ni chang ni le chang li pathian ngei na soya kata nai thorim ziate ka hria e ti in pathian chuan spain hena ti hian a soini spain chuan isua mangin na se takne lo thok to a chuwang chuan kata nei hreom torna sat ziate ka hria ti in isua tan hreom tam tak kan lo pal tlang to a tirko zol nei dep te chunga indo thei ziate po ka hria spain chuan thu se tu der zol nei der te hi kum tam tak lo do to ani ti chuan pathian chuan a soi le a nima sila tuna dem na cheu ka nei ti in mangai ma saber kha in ban san ta ka wangin ti in kha mangai na ma saber kha in hlowani kha mangai na kha nei le ro chu wangin europe pum puitan pathian chuan thil pakhat chi chu a soi ani mangai na in nei thin kha nei le ro in pi le pu te hetalo tin an nei kha nei le ro chumi tan chuan tu po kan tong tha ya ngai chumi tan chuan kan thokang chu zong chu ani katum chu kalokal chan ani kalokal du wanga lokal kan nilowa pathian in europa min tir ni europa hian zol nei tam takan lokal to a europa hian zol nei tam takpon oma europa hian mithiang hem tam takpon omani ma se ka shavek therlo chuwang chuan heng mi zong sung nen hian kan thop khowin kan tong trai rualanga danglam na chu a thleng nge yang ithir dan chu a thale mai tuna enge itia eng ang pastor nge in neya hun iman dan te min shil thayem ole retreat center ko omna chuan catholic retreat center ania tong sang mangin retreat kan nei thina malayalam tamil telugu kannada konkani hindi le english ten ni tin hian chung zong te mang chuan thu seina kan nei zi ani chuwang kan ni tin na chu hak aum zia ber chu thotra tanga zir top thleng hian ni tin pathian thu hlirin kan buai ni leng thin ani mi sang chuang tam tak te hena kan thil ton te hrilin chumi ba ka pathian in ram dang ani mo india ram hun dang ate min tir chuan kan kal kwal thin chu katun hun man dan chu ni me pathian rong bol aloni chu Maria Joseph atlang kumnan enge heso lo entu te hena hian isoidu enge isilang ama ka sei tho spanish mi ta na ka tong trai na kha bible thu atanga ka don thu puan bung ni tanga chang li kha mangai na ama in ni kha nei le ro ti hi ko shan lama prosa van lama po in din na nga ya khan lo kir le ro chu zong chu ani ka sei thei chu christiana chau hian ani ama isua nge chu in hu ni kan sual te le shem na kan tuar tur te pura kan sual anot ya ni ti thiang lim ta a
Maria kan lom na tok kan zinga ilaw telawangin kan lome ole pathian ni mal som cheu ro se nang po le Maria kan lome ihun lu takawangin kan lome I testimony awang khan kan loma thudik kwam chuak tura Isu Krista ta na inunna ithap nga mawangin kan lome chian te le chung te u pathian chu kapati a kan ko thei thu min sil non le ani kha ka du le ani pathian pati a kan ko thei hi tin Christian ta na kan dam kho chwa thei na le min chom tu dik tak om chun chu Eucharist ani lalpa chu hei hi testimony ka thin lung khoi tak ani a heti lai huna om zong te hian soitur po kan shelo min khoi tak zet ani Christian min kai shwai na hi apoimo tak zeta kan nun hi Isu Krista tan kan pek tak apoimo ani Maria Joseph in atiang hian chian te u hoi sen ro u ka soi ve zia ti ka sia ma se kan hoi sen angaya kan ngam angai si a tin he hoi sen na hi lalpa chuan ale za in arun le de don ti kan sia program le kan le theu don nia kalome